Hnahsin kut den chhenin hmeichhe pakhatin fakna a lo ti a, khilaiah hian paragliding te zip lining tih te an lo ti ve vek dawn nia tih fakna a rawn awm a, he fakna hian sawi a hlawh viau han tih la mi pakhatin a rawn sawi a ti zawk teh ang facebook lamah. An rawn post a, entu pawh an tam ang reng 56k a ni a, comment pawh 21 lai a ni. Eng lampang hian comment ang tih chu kan hrethiam vek awm e. An comment tam zawkah chuanin tiang hi rawn inlan tawh lo se a zahthlak ah tiang zawng ten an rawn sawi a, thenkhat chuanin a tan zawng khan awm nuk bawk a, ka chhiar vek lo marawh chu 150 150 50 50 vel nia nga a tan pawl leh a tan lo pawl a tan han tih khan maw hei a hrethiam pawl leh a hrethiam lo pawl kha ka en vang vang a ngaihdan hi mihring hian neih ve a ngai ni ngaihdan kan siam ve a ngai ni a chuan chu thil thleng hi kan duh emaw duh lo emaw kan hmachhawn chho va chutah chuan thutlukna pawh siam lo ngaihdan pawh nei lo ni ngawt kha a fuh lo va tin ngaihdan tha leh ngaihdan tha lo hi lo awm ve leh bawk a chungte chu thlir hang tu tur chu ka ni hauh lo va ka sawi duh zawk chu. Tunge nia ngati nge an sawi huai huai chu kan hre vek ang. A hre lo kha chuan in sawi lan kher ka tum chuang lo a. Mahse thil pakhat hi ih ka sawi duh chu thil hi thliar thiam ngai deuh hi awm ve a. Khawvelah hianin mi famkim kan kan awm lo va kan sual vek a. Kan ti phawt ang e. Thil hi kan ti sual vek a. Chutah chuan thil tih sual dan chi hnih hi awm ve leh ta a ni. A pakhatna chuan mahni tana pawi mahni tana pawi liau liau kan duhthlanna ngei ngei pawh ni se ke mahni tana pawi liau liau thil tih sual hi awm a. Chuanin midang khawih pawi tel hi awm ve leh bawk a ni. Midang tana thil pawi hi a awm ve leh bawk a. Ka ngaihtuahna lo awm daih a, chu thil pawi chu a pawi ve ve nia chu a hei chu pawi lo tih pakhat mah ka ni lo a, thil pawi ve ve pahnih ka rawn sawi a. Mahse a pawi dan kha chi hnih ka rawn sawi mai a ni. Mahni tan chaw pawi leh midang tana pawi kha a awm ve ta a ni. Entir nan. Ruihhlo te lo ti ta ila, ruihhlo chuan inchhungkua leh khawtlang te ah a khawih chhe thel alawm kan ti maithei mahse nen takah chuan chung zawng zawng aimah chuan a ruihhlo titu ama taksa ti chhia ama tan khan a pawi em em mai a ni. Thil te a va ro nih chuan midang ta pawi te pawh va sawi tel ta bawk a, thil ruk kha midang pawi va sawina kha a ni ta, ruihhlo ngawk ngawk kan sawi chuan ama tan khan a pawi a ni. Amaherawhchu chu ruihhlo ngai a rawn dam chhuah leh a, a rawn in recover leh chuan hei chu ruihhlo ngai tawh hnu nga tinge an lan tir leh kan ti ngai lo va. Ah a mipa ngai deuh chin chuan e lawmpui awm a rawn recover leh thei a van lawm awm em kan ti a HIV AIDS natna vei a rawn come back te pawh chutiang chuan kan ti vek a ni. Amaherawhchu chu hei eirawkna te midang chan ai eina te tual thah te pawh a ni ang midang pawi va khawih hluah hluah bik hi a awm ve deuh a chungte erawh chu a bikin politics khawvelah Ei ro man chiah lo mah ni se midang chan ai an ei ang a tih hriat theih ngei ngei pawh platform lian deuh deuh han din hian kan sawisel viau laiin kan attack na em em tawh ngai lo va, a hun a lo rei deuh tawh phei chuan. Amaherawh chu tuna kan hmu lai mek ang chi te hi chu dam chhunga sawi hi a tling ve tlat mai a, an thil sual thil sual kan ti dawn nge an tih fuh lohna kha a lo lang sak deuh te pawh a ni maithei a, chutiang chuan ih. Chu loh leh chu Mizo zingah khawngaih thlak ang reng deuh mai ka va eng nge niang ti fuh lo ve deuh mai pakhat a awm bawk a a hming chu sawi lo la nupui pasal zawn fuh loh changah a nupui pasal zawn fuh lohna kawngah tun thlengin dam chhungin a ni tawng a social media platform ah chuanin engti kawng maiin mipui star a ni thei tawh ngai dawn lo a ni chutiang te pawh chu an awm ve a. Mahse chungte chu tlemin midang pawi va khawih tel deuh te pawh hi ni ve thin a, maw mi va a mawi lo zawnga an lan dan a ni chu. Amah ka tuna mi erawh hi chu ka en teuh phat chuan nia ni ngawt mai ka han ti zet tak nangin mahse ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, an thil tih kha midang pawi a va khawih em em ai mah chuan ti fuh lo ve a, ama tan a pawi a, mahse theihtawp a rawn come back leh kha chu tha viau lawm ni ka ti. Mah chu kha thil tih kha tih chhunzawm reng a, a viral thar a awm reng so si kha chuanin a mawi lo ve tho mahse a viral thar a awm reng pawh ni tawh si lo. Ahh ti mai thei ang, an mahni leh Pathian inkar lo fel diam tawh phei chuanin hetianga han an negative zawnga han post leh thin a kha. Tuna ka rawn react ah hian negative zawng ka react lo nia, a negative zawnga rawn post awm hrim maw? Engtin nge social media ah hian a lan ngam zawk le ka ti zah hian hre tawh lo reng reng tih te ania rawn caption rawn siamtu hian mipa tho nia a titu hi hmeichhia chu ni ngai chiah lo va, chuan a comment ah te chuan hmeichhia te pawh an awm ve pheuh pheuh va, bakah chuan mipa hi comment tam zawk an nia. Engpawh ni se engati nge social media hian mipa hi kan negative zawk em em na chhan tih hi. Ah. Sawina pakhat video a awm a chu chu en duh chuan helaia a lo lang a hi lo en la chuanin engati nge negative mipa kan negative em em tih kha i lo ngaithla pah nghal dawn nia i peih chuan.